Thlir te chibai ule sky high ah tawk a awm leh mek a tunah hian hei ka bike hi a rawng tlem zawng kan thlak leh lawk ang e aw ahh ka rep tir dawn a hei leh hei leh hei leh hei hi a dum in ka ti leh lawk ang e bike hi takin ah chuan dum leh vek maithei chu chu hei a side cover leh tail hi tlem a zawng. Hei kan ti dum bawk ang e matte black in chuan a tanky hi tanky hi chutin la awm sela nakinah duh leh muangchangin rawng te pawh a la thlak ang thlawh anga ka kalsan anga chuan naktuk ah ka lam leh tawp ang aw chuan thlawn zo ta he zawng hi tilai a var zawng hei tail leh a side cover pahnih hi hei hi matte black in ka rep tir phawt ang a chu chu zatin naktuk ah hman chuan bit an lo khawih anga tlai lampang ah ka la vuah leh tawp thei. Tih hi ni tawh hrih phei chuan a tih hi ni phawt aw hei chu tian a la pawl phawt ang chuan sky high hianin hei an dawr an mahni dawr opposite chiah heti lai hianin hei helmet an ti thar a helmet chi hrang hrang an nei teuh mai a leng lut lawk ang heti lai hi S M K hemi off road helmet ang chi M x helmet ang chi deuh. Ang chi ho pawh kha an nei nual a chuan hei hrang hrang tam mai steel bird tih te exor te full face hrang hrang chuan hei ti lamah hian agv replica ho ang chi kha a awm teuh bawk a tiang pawh hi to lutuk lo singkhat man bawr vel niin ka hria chuan hei heti lamah te pawh hian predator helmet te chuan iron man iron man te predator te a awm a chuan ti lamah hian half face chi te pawh a awm a. Helmet chi hrang hrang tha tha tak an nei chu sky high ah hian an ti thar bawk a chu lo chu leng lut ve ula tha awm e in duh chuan man tlawm te tein an pe thei vek a chuan ti lamah hian hei an la khawih char char bawk a rawng kah leh accessories thlengin zan hi dar kua thleng an hawng thin a tunah hian dar sarih leh chanve ri tep tih pawh chu kawmah ka zu kal zuai a tih tir lawk a umm. Chuanin naktuk ah kan chhunzawm leh dawn a ni an an rep zawh hunah aw. Chuan hei ahh sky high auto a awm leh tawh a hei a side cover chu an rep zawk a an vuah khawm vel a chuan a tail khawih mek bawk a hei lampang hi zo tawh bawk a chuan hetilai hian f hian. Khawih mek a tel tur hi hi tumin a ti leng a mek mek in kan zo chu ni mai mahse tel hi chu ka nghak hman thin lova chuvangin ka thaw san phawt ang a nakin ah ka zu lam leh ang hei hi a lan dan tur chu nia tah hianin tank grip vel ka vuang a chuan sticker tlem azawng nakin ah ka la ngaihtuah ang tanky chu kan vuah zawk a. Tanky tak hi a pawl lai hi nakinah rawng kah tir ka la tum tho ai pawh hi la pen tur ania tunah chuan hei a ni tur ang a la ni vak thei lo step te te in step by step in kan chho deuh bek bek ang aw hei hi first step ania tail hi dum leng a a rawn dum vek ang nakinah chuan. A few moments later. Tum tha tawh khawp mai hei vuah chin ang aw tikhan kan vuah kan vuah khawm zawk a hei a dum zan mai a a tanky hi a pawl a sawi ang khan nakinah maw chuan ka la ti dum ang a sky high auto kut chhuak a mawi thin e bik te a awm lo a F hian min khawih sak a F in pawh mawi viau mai hei tanky hi nakinah gloss black zawkin ka fah tir ang a update zuai nakinah ah walk around vel haw pahin kan ti zuai dawn eng nge ka thlak danglam tih vel te maw. Umm tikhan hei ka bike tuna lan dan mek chu nia tlem tlem update ka neih ang han sawi ang avangin khan hei rawng hei leh hei hi ka rep tum tir ta a chuan hei hi chu la pawl a nakinah rawng ka kah tir ang. Heti nge tanky kha ti vak lo la ti loh lai chu project kal lai maw danglam hret hret chho ang. Chuanin mahni khan tyre hi ka thlak tir bawk a stock tyre kha 130 chauh a nia hei hi 140 a nia a grip hi tilai zau ta hret a stock tyre kha ahh a grip kha a zim hret avangin bike tlem a han awn khanin grip kha a nei lo hma deuh hlek a chuvangin 140 in ka up size a ahh 140 by 70 17 inch chuan Apollo Trempler tih a nia hei hi a soft reuh khawp mai a tha ang reng a block ang block thread ang hi hmang a mahse rinai takin grip a tha dawn riau in ka hria chuanin dang leh ah chuanin hei master cylinder hi ka thlak a 14mm R_C_B hei pawh hi tha dawn viau stock brake kha ka sawi ang khan hmeh vak hian hetah tilai hi va thleng phak deuh hlek thin a a ka han hmeh deuh hlek khan ka duh lo deuh hlek a chu chu ka thlak mai mai a chuanin side glass hi hei ka hmang a a lang kim viau hei pawh hi aw a bak chu an upgrade em em ka nei lutuk vak lo ih hriahna tanky te hi nakinah chuan ka la ti dawm ang a sawi ang khan chuan graphic tlem a zawng te pawh ka la siam ve ang a chuanin eh aw number plate vuahna hi heti laia parh phei heti laia parh phei vo a awm thin kha hei a hnungah hnuaiah hian ka dah a heti lai hian langsar tho si hnawk lutuk lovin mahse fork hi a bottom deuh hlekin tilai hei a tauh thei deuh hlek a mahse pawi tham chuang lo te hian ka hmang hrih mai ang chuan video hmasa lama ka lo sawi khami S_M_T ang deuh hleka ahh chei ka tum kha tih ka tum kha alloy chu ka nei vek a chuanin kan vuah chhin kha ka duh thusam chiah in a looks kha a awm loh avangin ka la ti chiah lo a ahh nakinah muang changin ka la ti mai ang la tih theih dawn tho turah ka ngai a a tak a body hi lian reuh phian sia S_M_T ang deuh hlek a 17 17 a kan set up khanin a hma lampang hi ka duh thu sam vak lo deuh a sam lo deuh hlek a chuvangin ka chu maw project muang changin kal mai sela ka ti a tihianin handling pawh a tha viau tho ve chuan dam chuan naktukah K_T_M lampang dealer buatsaih adventure bik K_T_M adventure bik ride kan nei ang aw. Tikhan vawiin video bag chu duh tawk ang aw. Bye bye ule.